mi in ang lo tak te pahni John G ho le pa ge ni te an lo langa pa ge ni zok chu bode warun harin a phi ngal chunga John Jin ho a ero arum fai ta ka chuan ron har ve thunga ge ni chuan kol dungin I nai lo mem ni he ni hi kata na poimo se hiaem man moro straight le sneaker mai hain ron kal mi aswang che aron tia furniture designer ni in he ni hi athil siamte atlang zarni turani jin ho po meiche pakhat hian keyang meiche chelo hi inhar thei tak tak amo tuai chui nem lo mo alo tiwanga jin ho chuan election ange mipa ka du ti hi tin alo chang fiam ve boka ge ni chuan man mo tak khian a thom nu hak tur te chu athanga mishing van doi ve thei tak nin kumsom ni pakwa man chung hian anun chu harsan hlirina khathian I ber ma se voin chu nidanglam takani dona fawang khothiang takangin chatakin voin chu ka mangang tin ina changchona pen chhuaka a phei khokhil chu aron tliak chhetaringot jin ho po a kar la chuak tur chu kar dangina datla ta wang chuan atang ringa man mo tak chuan taxi chu manatum taringota geini nen chuan taxi kong khar chu an potwal ta chot kaban masa jok tia anin hnial lai chuan taxi chuan alo tlan san ta daya ha thak in ti tun se thian anin mil ta tlok tlok basa chuan chuang dun ta in geini chu ding chung hian amu thlop lopa jin ho ala chuan a nghen chu du lovin alo tol sana a har ta zok an bulanu pakhat a tho chuan sidro ka chuan geini chu chhut ve mai atuma ma se jin ho chuan kalome ti pa chuan a chhut tlangal ringot geini chuan a ngei lutuk jin ho an geini in thuam dan a en reng chuan geini ngai chu chalo talutuk chuti lai chuan bus turun in soin jin ho chu avadela amunga tak chuan ji hnuwa chuan alo khoipal geini chuan kamungi khoyelo tin achiai titia jin ho chuan atilwe ni lo thu soi ve bok ma se nichina chang tui ni mel to thinrim se thiana tilea kathil ken hi chut chiang ti ka hlawolom atile chuan kha plastic mai ai khan kamung hi hlu lo zo ki ti na em ni atilea plastic mai ani lo ke zonna ni hi atile chuan ge ni chuan hetiang mi hur ne na in biak hi ka theilo police station a min shwai ru ati chula jin ho chuan fil fai takhian heng passenger te tam tak ma aw chiama police station na kal chu ama sel thak deuh lo mo an hun hlu tak ai hian imong chu hlu zo kem ni ati chuan midang ho chuan adik chia tin an lo thlop sap sapa ge ni thinrim lu tuk ti ngai na shelo chuan jin ho mong chu a cham sak fe ta vak ringota jin ho shil hai lu tuk chuan athil ken chu a thlau cheta ni building pakhata chuan lut ve in ge ni chu adur lampan chuan man mo tak khian atlana jin ho pon a in lem siam cha chu alo char thave bok jin ho hi architect hlothling takania a champa chuan puiti se thian office lampiak chu atum tangala he hmuna hian presentation pe turin an lokala hun channan minute somni pali chaw om to boxi geini chuan a champa hne na chuan khoya nge changriola tina zota pangpar chaw thona ama takrungkal tumlo pa himo hiti alo ti chuan geini chuan pangpar chuenin aron thon moi hle mai changriola hi chuan moi she tak setani tina fakzuya a champa chuan ei vak lo hian ama te hi ron kal ve chin turalom alo ti hluka alo kal thelo chan chu presentation poi mo taka pedona lom tin alo chan lutuk changrio le hi geini bialpa ni ti chuan changrio la chuan jun ho chu lo panin siam thatum na salutuk te su tin Mr. Kim kat kha han pete atia an han en chan chuan in nei som na kar ta lo ni nakto ka inin nei do na mo ati chuan
nang ni le in na thok mi panga te safri e na chance ka siam sak chewani hi tin sit tak khiana chong khuma architect ve thawania na thok po ane nga hle zo kani akal hnu chuan a champa chuan kan kal viang chu ti ro kan project le zelatan inzom na siam chu changka yang alotia jin ho chuan engtik lain nge midang puina mangin project kan hmu to minute sari kan la nei tin athil siam lai chu apuai pui le a changria la chuan presentation chu nei ta in a plan te chu a soi lai chuan a lem hmu tir chu atuma ma se athil siam ni lo hlir chu lo langin a che buai ta hle jin ho hun lo thlen chuan MC construction achangin jin ho akani tin a project chu a han tilanga in mulai me khi GMAT center sakdan tur chuani tlang luile dilte heng thil te anga moi hi mishing hian siam theim ni kan tumber chu mishing le thil siam te in hnai taka kan chen sa theina tur hmun siamani he hmun achang hian rammoi tak kan hu theianga he plan tumber chu nungcha te ne na inrem na ne ani atia asoi chatin kutan lo beng dur dura chuti lai chuan geini chuan a furniture siam te chu alo pho chuak ve me ka a customer te hne na chuan nangma chawanu du se in I khwa har chinem tin a do kan siam dar thalang chom chu a hmuwa laptop da na omin music ingai thlapa thei buka a hming chu personal te bulani atia athil siam men tu te chu no pangte te ho chawan lo ni mi pakhat hian run panin ka du zong takani aron tia geini la pek chuan a mai mulo tin lai deuh hian belpa kania alo tia chupa chuan hi lom ka ti tin dokan chu lo ko ka hetiang hi somthum kalo duang ati chuan geini chu lom lutuk changriol ka hlotlinge ati ta sapa afa hoi phei chuan jin ho chu awa hmuwa abiru tanghal enge heta hian ti ve ati sap athil zor te chu anron ena a champa chuan a chalom hle mai ti na lo foka ma se jin ho chuan lo soi selin sangjun engtin nge hetianga te thil kan nei thayang ramsa nen kan nei don te ni ngut lo chuan atia ala top mai lo he thil siam tu hi chuan midang ta nei tur ala siam sak fe ngai lo ni nge yang mi chapo tak inzom da she thiam lo mi ani nge yang mei chia ni phei chuan thin che khir tak aniang atia ge ni thin chona twar ta lo min lo she thiam luk tin awa chhuaka jin ho an hmu chuan a chhong mai a champa chuan he nu himo I design ti chetu chu alo ti bok ge ni chuan oi lo lu tu khian mi chapowa mi khirmo tia balha nuk no ka ti chuan jin ho chuan second nga liam ta mai ya shat po a soi chuak theilowania tin alo sit lutuk anin hial thinrim chhole ta an presentation result chu chuak donin sangjuna chuan pathian kanu duat perenia tukin pon karon chongchai ve kha min hu chon suang che ani lo chuan karonin khom to mi alawang tempula ka kal sanang che tin a chongchai mula result chu puangin mire construction hanchang real proposal chu thanani tin arun puang tamaya a proposal kha a chat lo zok mai ba ka mumal pon presentation kha apelo kha nia midang po chuan makan ti ve hlom khop mai thinrim hlom hlein an chuak dar ta sung sunga changria la chu lim ta khian na chuaka anu puine mai tur in hui chuan kolin I shil to em atia shildon voina kaching felvekang alo tia thakhat chung kha thu khai soito tifin chokin kol chu a off maka geini bula chuan fakalta in a hmela hmu vela chuan geini chuan I presentation chu ti chaim alo ti ngal vat a in shal chat thu te chu lim tak khian alo shil ve boka changrial chuan zamru ve tak khian pona kanin belok theyangem atita ti chuan chingchi in soyatum ta geini la chuan in nei puya asom done mo lo ti
balha nok nok khian kalain pe lo alo tia in nei somna ka ta phur tur te chu zungbun phur tur zo ke mo ati tlata hun tlem te min pero alo ti mol mol chuti lai chuan han changriol tin jin ho chuan a ron kofa ron pan hnain presentation kan chen ma ithu soi khai nge omzia Mr. Hanathil ti nge ithil ti na zota changriol a chuan mire construction fapa ila nei mo in tm ni ipa boral ta wang chovin ichunga thatka chuani hi engtin nge ka pa chu do tai pu ngam zok tin alovin shepa jin ho chuan akur o ma chamin ika khafeng phim khuro ka do mai don lawania alo tilet ve sak ka puina ngen mai ta che te tin ala chapo zela geini po sha chang to lo chuan akal ta mak geini chuan I chak lo na chu pom thiam mai ta che alo ti ve chuan ilowin rol ve na tur om lo timaka kalsana tuma mi mai ka ni lo anu pui tur ka ni hi alo ti le a makti se ta melin in nei mo atia o ni e tuna khan nu pui tan min som do na minun ti poi ni kha ati chuan in nei somna ka ta pe kha a she chwa ka engtik nge inin nei ni tur chu tin azot le khera furlai velin aniang alo ti chuan thilom zia chu aman ta roi mai hei nula anei don tak tak che chuan tun mai khana kal san mi alawang che atilea geini chu thinrim lutuk ama chuan a phun mul mula office a chuan in zui lutin sangjuna chuan anin sen chona sat thu te chu alo phun puina sa hlea proposal an la chan zui bok nen kan na thok te hi lopek tur kan nei don lawania tin aril ru chu boi hlea jin ho chuan the mart museum building thar tur project khala ang kan du than tur nei chuna ni chu atia sangjuna chuan alian tham e mai keini company te lu tu khoi che ni lo ati chungpo chuan jin ho chuan museum director nen kanin mu hun tur lo ruat fel ro alo ti maka naktu ka changriale te nei na chuan kalang che anu pui tur so the mart museum a anthil lakhom tu ber ni so atia remcha nga manga director ber biakna huna mang tur chuan atita chuti lai chuan teijuna chuan u engtin nge heimi po nei no chuar ngot thei aron tia na thona tiang khan min ko lo turin ka ti che kha alo ti mak geini chuan a thian nu yong chian in he na chuan in nei puya somna ni tiro tin alo zel din na samai yong sian ni chuan a ching chi ti ni lom ni de chuan a som che ni mai alom alo tia an model te pahni chu enin diklona ni riau mai ati sapa a thian nu chuan tun laya lar hi shelawami micho sexual ani hi alo tia in case ro tin a camera chu a metle ta pop pop geini chuan ten se thian lo mela in hui chuan run panin anni pathum hi in kom ngei ta kan ni yong siani chuan nakto ki nei turani to ni lom ni tin alo fiam vela tunge pasal tur chu ti reng an la shelo geini chuan khum chui lo hmuem tin anin nei president tan chuan khum hi asiam saka teijuna chuan heimi chu I du lowe mukatia atia ati kalom ati chuan ni tingei hmu si ati le chuan engchumo atilia heimi hnute mule ati tawak jin ho chuan anbirin lai chu aphu chuak chot ishe swalani kha heimi chu nawangin ke na lom ati lewat heimi nen inom dun tura ka ngai to zong ringot po hian ka thek lutuk ati tun tu na chuti lai chuan anni chan pathum chu lowin kom khomin yong siani chuan inin sualna sachin zia kha in la shiaem atia ingtiklain an lo ti chuan in chato lawami kha kan class vice president in huina star chin kha valentines day ya chocolate pek che kha chuan inin hau pha atia khati lai kha chuan kalak chin ti ro in ti thei deuh hian lo tia a furniture zor kal tuang lo thu te chu soi chho zelin
ipa shat lovin lon te puka alo tia kapa lo let ma tharuka hian rul zo fek ka tumalom alo ti fe bok chuan changria la chuan in nei puya som tak tak chem ati le chuan in hui chuan changria la chuan ning moti aron ti ta ha mai champanin ka kalve mai thenia pangpar min leipui ro o tin lai deuh hian alo shil ve a thinrim se thian changrial chu akol tangal i shil don thui soi kha avatia changrial la chuan in soifia lo tum ve na salutuk i theilo chuan keiman ka shil mayang ati ta hlak hlaka anin pona ka omek tolom tin anin hau chawa geini te chian tun la chuan lo ngai thlak ruk phetan lo tuma a phone mang zo avalu le chuan a pasal tur chanchin te chu an zo chek chho ve ta ni chuti lai chuan geini chu changria la chuan ron kolta geini a shil dan tur chelo zirin a shil hupur ngang mai ti chuan an pahni chuan chudunin geini chuan changrial naktu ki hmanem ati chuan phok ze thian mo ati thuta ai ni ni tur kha ni si leng dun veila chuan in hui in neina ate kan kal bokanga ati le zela atui in lai chu a hak ta bor bor ti chuan she tak hian gein min chen thei mai angem ti to pang atita geini chu a chhong lutuk ril runa zet hian ba sa chuna chuang hoa changriolan ka hmangai ngai lo che ruasur hnuaya uite kongbo wangin ka ngai che a hmangai na ni lo khongai na zo ka ni ati chuan kalmai atuma kala soi zo lo ati chuan vakir lein katipal khang hun chung zong zong khan minti na thlau takin ilo om thina ka emani du sakna kalhan theilo che mangcha ati lai chu angai toileta acha chu chuak tak set jin ho te po na chuan soju inin an lo chu khoma geinin inalu ma chuan a thopui pa kha alo kala an pahni chuan zuin dunin changrial anena anin chen thu chu alo shilvea a champa chuan tuna hian chhuapuya somta chela i duangem ka kis don chenia ati chuan geini chuan alua khum ta bora ti chuan mutela chuan shailu taroin mutpui mai riruk lai chuan geini chu arun harta a hauta shep kwalin atlo pup pupa an thom chu lo ring bok nen an rum pia lo omve jin ho te chuan an lo she phafeka jin ho chuak chia le geini te in up chuak chu in toklolin geini chuan mi hurpa kha atistapa anin hial chhole ma chuan teijuna rui chathla run har le chuan jin ho chu arun kova khoya ngei kaldon tin arun vuan chung chu thila mu chuan geini chuan in ngai zong an ni ngei aring ta bura taxi chu chang dun lein geini chuan tukina wangkhan ka tipal atia imhangai na kong chu akhir ve hle mai atile sap jin ho chuan nang mang em chuan harsalove alo ti chuan engmo ati huwa dar som pahnia pel to wang chuan in nei ni kha ani to a jin ho chuan voinai ngei ti don ti na zota ka chian nui nei na ka kalang tinge ati chuan thil ka shilang che ka chian pakhat chanchin ania in nei na akala chui nei na chu abialpa in nei na le kalonia ati chuan geini chu lo nuin a thak lutuk chu tiang emema mi mola nom theilo alo tia engei chian nu chunga chuan thleng ati le chuan lo ngakla I hmumayang tin akal santani changria lapo geini ko ta chuan ruise thian loadingin in nei somna ka chu akenga geini chu voice message thonin in hui pasal tur chu kani a topna tan thil dil cheka du kanin neina chuan local su tin athonta akal liam chia tia chuan geini chu alo ho ve chia rilruna emem hian a inruak taka chuan amua
in nei hun ser an chan ma deuh chuan changria la chuan ge ni thlak chu muin Mr. Kim a hne na chuan engti kong zong pun he nu hi irun lu tir tur ani lo atimol mula a thlaka chuan a hnar bula hian khuawang omang hian alanga Mr. Kim a chuan kati tur zong chu hnar bula khuawang lian deuh nei zun ani chu ati sapa chui nei na hun mang tur chuan jin ho te po an local vea sangjuna ke korji para chhata wang chuan jin ho chuan kunin a siam sak mol mola chutia an nom lai tak chu yong siani chuan lo mu fuin in ngai zong emo atita an tu soya piang te chu angai koi vek to a chian nu in nei na hmun awa thlen chuan maktilu tu khiana mela changrio la le in hui te in nei na ni ti chu a sheta chia thin rim lu tu khian an ni pahni chu awa pana inna zo to emni in thwa ka khan botok sin chiulu tami ge ni bial pa kher tinge he pangpar te hi duna chak te reng nen tin avin ta shep shepa in hui chuan ge nin engki ma shefek to changrio la na shil to alo ti chuan changrio la chu ngei fia hian a melia anni pahni chu rap thla ka ti tak set a chhuwa pa chuan ge ni chu kola khoyama kallo tura ati mek lai chuan ge ni chuan kola da mana in nei na lampanin arun kal ve mek ani ge ta chuan Mr. Kim chu alo duty ve nge ya ma se ge ni mu chuan khwawang alo nei bok si lo alu tlang tir ta a hmuna va thlen chuan yong siani chuan alo pan ta vat a shilfia ma chuan hun ser an hmang to don thu chu an run puanga a han hoi chho chuan in hui le changrio la te chu a hmuta shil hai takin mai cham laman pan lai chu a ena an hnunga chuan zui vein an bulawa thlen chuan in hui mai khuna chu a honga ngai tua tur ber po sha thiam lo changrio lan in thiam lo takin kalsun sham turin alo nge na in hui ro alo thin rim lu tuk yong siani in sum zo lo pun mai cham ma chuan vakalin in hui chu vacham mai atuma ti chuan boina apun lo nan tin anni pahni chu anun shwai sun ta ni jin ho chuan munom ti set hian alo thlir ve boka sound control na room ba chuan da in neina azo ma chuan chhuatir suang cheu tin Mr. Kim chuan thu alo pe a athala ka han en chian chuan khwa wange mo ti kha bul hlo kai le ka lo ni yong siani fapa chuan thupuan na per chu alo ona chuti lai chuan ge ni chuan riruna tak khian khapa in nei me kha ni zan mai kha chuan ka bial palania chuan a mei chhia kha ka chian kumsom lai ka lo kom to ni bok anni nei ni ani ti min shela wangin lumpui turin ka lo kala lumpui na tan khumpo ka siam saka atia yong siani po chuan monu po hi mi pasang shang ngai zong kwala tin alo soipui bor pora in nei na pahni chu an chokhiar tanak mai Mr. Choya achwa chuan jin ho te chuan zui ve ngal tumin an chuak ve a ma se elevatora chuang tur chu midang an lo lu ve lo nan chuan tin an lo danga sangjuna bula chuan the mart museum ami melchat nei ti ro ti pa chuan akal sana chuti lai chuan ho le lama in nei te chu thin rim tak khian anon kala mi pa in tu mo ka bial nu chu tin mo nu po chuan ka chian nu chu tu mo an run ti por hlara in thiam lo zet hian kan ti pal ti mol mulin an chuak ta ni in hui thin rim ta ka run chuak chu changria la chuan run zui ve mekin ge ni te chuak tur nen chuan anin to ka in hui chuan zakmap lo hian tikha ni lungoi to em alo ti zek zo ka ge ni chuan in thiam lo lu tu khian min shil ma sa tur chenia in neina ka ti boya wangin ka ti pal in thashung deuh hian alo tia yong siani in sum zo to lo chuan in hui chu run beng ta sokin ge ni chu a chhuwa pui ta ni ge ni chuan ke ma kal ka du
tiin akal shangta engma ngai tua theilova konga kan chuan traffic atizam na sa hlea Junho po chuan kara chang chuan lo thlir ve rengin genin sum zo lo chu a chap chuak ta hlop hlop